Thlirtu leh ngaithlatute chi bei leh vek ule. Hei tun hnaiah Khawzawl Additional SP chetna duhawm lo tak mai viral nasa a, chumi chu kan thlir ho ve dawn a ni. Engtiang chiah buai nge an nih tih te kan thlir ho dawn a ni. En ho dawn teh ang. Khawzawl Additional SP Zurui duty avangin zaninah hian thalai an pungkhawm a, inkhawm kal tur zawng zawng man tumin a lo dang a, tichuan damdawiin kal tur emergency te pawh lo ti dingin a power chhuangin a lo ti ding vel a, tichuan inkhawm an rawn bang a, inkhawm bang te pawh. Traffic police ko chho in a lo dan tir vel a tunah in thalai tam tak an pung khawm a chuvang chuan thalai te hian lungawi thei lo a additional sp hi chiang takin zuar rui a ni tih hi hmuh theihin a awm a mipui lungawi lo ti hian tlangval lungawi lo an pung khawm a. Tichuan tunah hian boruak hi a sosang khawp mai a aaa hei hi kan sorkar te pawn hria se hetiang mi ringawt hi chu police atang hi chuanin awm ve tawh lo se tih hi kan duh dan leh an ngaihdan a ni. Zurui chunga duty te hi. Additional SP tan meuh chuan thil mawi a ni lo a, a zahthlak khawp mai. Engvanga inkhawm kal tur lo dang nge a ni a, engvangin nge emergency damdawi in pan tur te pawh a lo dan tih te pawh kha amah awka atanga hriat a chak awm khawp mai. Heng ang mite an duty chhung hi chuanin ram hi a fel dawn lo a, khua hi a fel dawn lo. Chuvang chuan helaiah hian mipui tam takin an lungawi lohna an lantir a ni. Tichuan Khawzawl SP ah Khawzawl SP office ah Thana ah. Additional SP hi khawi khaw chhuak nge ni tih te pawh hriat a chak awm khawp mai a, tin engvangin nge rui chunga duty kher kher aw ka tia. Additional lai mai hetianga rui chunga a han duty a in inkhawm kal tur te emergency damdawi in pan tur te a rawn dang hi chu a mak ka ti a rui chunga a duty lai hi a thiam lo hul hual a ni a nihna a chhuang deuh nge mawni awk te ka tia engpawh ni se en en leh zel phawt teh ang. Zu a rui leh rui loh ham tir a ni a. Amaherawh chu Khawzawl Police motor hmangin rawn hruai chho a ni a, a in kal a in thleng leh tur pawn Police in an guard chhuak vek a, chutiang chu a dinhmun a ni a, chuvang chuan he thil hi a lungawi thlak loh hle mai a, hei hi chu. Kan thuneitu ten a rang lama an suspend hi Khawzawl mipui ten kan phut tlat a ni. Buaina bul hi Additional SP a ni. Zurui chunga duty tura koh chhuah vang a ni. Chu chu a bul ber a ni e. A ruih leh ruih loh an ham tir dawn a. Mahse an ham ti leh si lo laia kha a rui ngei ni tih kha chu khat atang khanin chiang takin a hriat a, a mipuia te pawh hian kan zir lo ka ti a, inkhawm dawn te pawh hian helmet te hi kan inkhum ngei ngei tur a ni. Inkhawm dawn avanga ka sam hair style a chhe palh ang tih hlau avanga helmet khum loh ching te hi tam tak an awm a ni. Hei hi a tha lo tak zet a, sawrkarin helmet khum tur a ti a. Chuvang chuan sawrkarin thuchhuah a siam a, tiang hei hi chu zawm ve hram hram tur a ni. Kristian kan nih chuan Pathian thu pawh kan awi ang a, sawrkar thu pawh kan awi tur a ni. Eh a pawi bera chu Additional SP lai rui chunga a duty lai hi a pawi lutuk a, he thil hi chu a pawi khawp mai. Sawrkar beng a thleng dawn a, he thil hian a thleng tawh mai a thleng tawh ngei bawk ang a, eh hei atan. A zia lo dawn khawp mai. Rui chunga han duty kher kher lai hi a pawi a ni. An naute theihtawpa control tur a nih laia a ni ber an entawn tur ber leh Additional SP lai mai hetianga mawi lo taka a han che hi a pawi tak zet a ni. Awle, khati chin kha ni phawt rawh se.